Pasaltha chu hlauhawm a awm vanga midangte an tlanchhiat lai pawh a, chu hlauhawm laka midangte chhanhim tum tlat thin te hi an ni, an lo ti a. Midangte nun chhanna atana a nupui neih hun tur pawh san hla a, nupui nei hman ta lova a mi chhante natna veia thi ve ta chanchin kan ngaithla ang a. Tuna hrileng Covid 19 chungchanga pasaltha chanchin kan hriat thar lam ber kan sawi hmain he natna in pawi a khawih tawh dan tlangpui han ngaithla hmasa leh lawk ila. Covid 19 chungchanga kan video parukna kan lo ngaithla ho dawn ta reng mai. He thu buatsaih lai February ni 22, 2020, zan darukah chuan he natna huatthlala tak mai hian chhinchhiah chinah mi 2362 nunna a la tawh a, a vei mi 7 7,933 zet hmuhchhuah tawh an ni a. Hmuhchhuah loh te nen phei chuan a tam nasa khawp ang le. A vei finfiah zinga mi 2 1,188 chu an tha chhuak leh tawh thung a. Ram 32 zetah a lut tawh a. Covid 19 chungchanga kan video pangana kan siam lai, February ni 15 ai khan mithi zat 135 in an lo pung leh hman tawh a. Mahse chanchin lawmawm lamah chuan kar khat kal ta khan he natna vei dam chhuak leh tawh natna in an taksa a hna a thawh hmuh tur awm tawh lo kha 999 chauh a nih laiin kar khat chhungin mi 1,129 lai an dam chhuak leh tawh a, a vaiin mi 2,128 lai an dam chhuak tawh a ni. A vei mi pakhatin mi pahnih atanga pathum a kai chhawng anga chhut zel a niin a vei zinga za a pahnih an thi anga chhut zel a la ni. He natna len tan tir ata tawh pasal tha an lo lang chho zel a, Doctor Lee Wenliang a chanchin kan sawi tawh a, tunah chuan Doctor Peng In Hua chanchin hi lo ngaithla ve leh thung ila. Doctor Penga kum 20 pakomi hi he natna darhna hmun ber Wuhan-a People's Number One Hospital-a Covid 19 natna veitute enkawltu a ni a. Amah ngei pawhin he natna hi vei ve hlauhin February ni 20 2020 Mizoram in State Day vawi 34 na kan lawm ni khan a thi ve ta a ni. Amah hi thawkna lam harsatna lam thiam bik a ni a, a nupui hual nen Chinese New Year lai January ni 25 bawra inneih tum kha an ni a, inneih sawmna kat te pawh an siam lawk diam tawh a ni. Sem mai theih turin an peih fel a, mahse he natna a rawn darh takah khan inneihna a hun a sen teuh chuan damlo tam takin an thih phah dawnin a hriat si avangin an inneih hun tur chu an cancel phah ta a, tichuan damlo te chu a enkawl ta char char mai a ni. Vanduai thlak tak maiin amah pawh chuan chu natna chu a kai ve ta hlauh mai a, an inneih ni tura an beisei bawr January ni 25 ah khan damdawiinah dah luh ve a ni ta a, Hun engemaw chen an enkawl hnuin that lam a pan theih tak bawk si loh avangin a doctor puiten theih tawp chhuah mah se February ni 20 2020 khan a thi ta a ni. China ram chuan doctor tha an ram pasal tha dang a chan leh ta a ni. China ram official news Xinhua chuan Doctor Penga hian an inneih sawmna card pawh a thawn chhuak hman ta lova, a office drawer ah a la awm that a ni tiin a sawi a ni. He hri a len tan tir atang khan China rama damdawi lam hnathawktu mi pariat zet chuan an lo thih phah ve ta a, heng zingah hian Doctor Li Wenliang-a te, tuna kan sawi Doctor Peng In-hua te bakah Wuhan-a Wuchang Hospital-a an director Doctor Liu Zhiming-a te pawh an tel a ni. An inpekna khawvelin a theihnghilh tawh ngai lovang. Hetianga thian chhan thih ngam khawpa mi an inpek lai hian Indonesian nu pakhat erawh chuan a bei ho ve khawp mai. He hrileng chungchanga dawt a lo theh darh vangin kar khat chhung jail tang tur leh Malaysian ringgit 10,000 chawi turin court in a hrem hial a ni. Fuilina kum 31 mi hi Malaysia a hna thawkin a awm ni tur a ni a, Facebook a account Kimiko tih atang chuan thu post in dawrlian pakhata China mi pakhat chu ni khaw hre lova a tluk avangin Covid 19 laka in lo him theih nan dawrlian maw lang chi te tlawh su tiin a lo post ni tur a ni a. Hei hian mipui a harsatna a thlen theih vangin Malaysia sarkar chuan a lo ngai thu tak hle mai si a, a chung thu chu rel a ni ta a. He a dan bawh chhiat vang hian kum hnih thleng jail tan thei leh fine pawh awm thei a ni a. Ani hian magistrate chu a dinhmun hrethiam a, a hremna tih nep sak turin a ngen a, amah hi nuthlawi fapa kum ruk mi enkawl lai mek a lo ni nen a dilna hi a hlawhtlin mai te pawh a beisei ve a ni ang e. Mahse a thil tih hian mipuiah hlauhna leh awmnawm lohna a thlen avangin jail tan ngei hi magistrate chuan tha a ti si a, kar khat jail tang ve tur leh Malaysian ringgit 10,000 chawi turin a ti ta a ni. Bei ho ve ngei mai le. He natna hian China bakah Mizo tam tak te ngaihsak ram pakhat South Korea pawh a bei nasa ve ta hle mai a, China ram pawna vei tam berna ram ni tawhin finfiah chinah mi zali 33 in an kai tawh a, mi pahnihin an thihpui tawh a, darkar 24 chhungin a letin he hri vei finfiah zat hi an tam hman hial a ni. Hlawm khata a vei tam berna chu Shincheonji Church of Jesus kohhrana lawi te an ni a, February ni sawma nu pakhat kum 61 mi in a vei tih an hmuh chhuah atangin he kohhrana lawi te hi an veina chansa sang tih an hria a ni. He nu hian a natna hi a hriat chhuah hma hian vawi tal chu a inkhawm hman leh nghal a ni awm a. A kohhran member puite pawh chu an han test chuan mi 150 chuang lai maiin an vei ve a ni tih an hmu chhuak ta a ni. He kohhran hi sakhaw pawl kal sual nia puh an lo ni fo tawh a. A dintu Lee Man Hee-a hian Isua aiawh tawhin nakina rorelna hunah rualin mi nuaikhat singli sangli te vanah hruai chho dawn a ni an ti a. An rinaia member an pun tak chinah chuan mi nuaikhat singli sanglia tel pha tur hian an intihsiak ru nasa hle niin an sawi thung a ni. An kohhran hruaitute chuan an kohhran inkhawmna atanga he natna a lo darh vang hian thupha chawina an ti chhuak tawh a. Hetih lai hian Yonhap News Agency in a sawi danah chuan an hruaitu Lee-a chuan he hrileng hi Setana rawn thlen niin Bible-a Job-a fiahna ang kha a ni a ti a ni awm e, thlir dan hrang hrang a awm thei viau tak mai. Mi khawngaihthlak em em mai te chu Diamond Princess lawngliana chuang te hi an ni awm e. He lawnglian ropui leh mawi tak mai hi mina zawng chuan phakna pawh a ni lo a, British company pakhat ta niin tuifinriatah thui tak tak a zin thin a, tun tuma an zin chhuak erawh chu an che fuh lo ta hlauh mai a ni. January ni 20 khan Hong Kong atangin kum 80 mi putar pakhat chu he lawngah hian a rawn chuang ve a. January ni 25 ah Hong Kong ah vek chhuk lehin ni ruk hnu lawkah chuan Covid 19 a lo vei ve reng a ni tih hmuh a ni a. Chu lawng a han zin chhuah leh hmasak berah chuan February ni li a Japan tuipuia an awm laiin passenger sawm lai mai chu Covid 19 an vei a ni tih hmuh chhuah an ni ta hlauh mai a. Chu veleh Yokohama lawng chawlh hmunah chuan chu lawng chu a chhunga chuangte zawng zawng nen dah hran a ni ta a. February ni 19 thleng khan he lawnga chuang mi 3711 zinga mi 744 lai mai chuan Covid 19 an vei tawh a ni tih finfiah a ni ta a. Mi pakuain an thihpui tawh hial mai a ni. India mi pawh 38 lai an chuang ve nghe nghe a. Hun rei tak chhung chu tlawh pawh theih lovin he lawngah hian an dah a. Khawmuala an luh chuan midang an kai tur kha ven a buaithlak dawn bawk si a ni. Chanchin duhawm nghakin he lawng an chhe dawngah hian an awm chawrh chawrh mai a. Kan chhungte emaw, keimahni ngei emaw chuang ve ta ila, rilru a mang an tur zia chu kan hrethiam phah awm e. Tunah chuan ram tam takin he lawnga an khua leh tuite chu thiar chhuah a, anmahni rama dah hran leh tura lak chhuah an tum thu an sawi a, a then chuan an la chhuak tawh a. Japan pawhin an ram mi a la chhuak kim tawh a. Mahse, Japan mi he lawng atanga an lak chhuah zingah Pitar leh putar kum 80 chuang ve ve te chu vanduai thlak takin lak chhuah an nih hnuah an thi ve leh a ni. An lak chhuah tawh te hi ni 14 chhung chu midang bula an awm an rem tih hmain dah hran leh phawt tur an ni hrim hrim bawk a ni. A enkawlna lam bawkin han khar leh dawn ila. Doctor ten he natna enkawlna atan hian damdawi tam tak an en chhin chho mawlh mawlh a. Mizote mai bakah khawvelin malaria damdawi atana a hman lar tak mai Chloroquine chu tunah hian en chhin leh mek a ni a, doctor te pawh an beisei a sang hle a ni awm e. Chloroquine hian tihdam theihna sang tak a nei tih leh a thawk tha thawkhat hle tih chu an pawm tawh chin a ni a. Mi za chuanga an en chhin tawhnaah chuan side effect kan tih mai pawh langtham hmuh tur a awm lo va, a anpui damdawi dangte aiin a hman tlak zawk dawn niin an sawi a ni. China National Center for Biotechnology Development chuan Covid 19 damdawi atana damdawi pathum beisei awm tak tak zingah chloroquine chu a tel thu an sawi a, a dang pahnih te chu Favipiravir leh kan sawi fo tawh Remdesivir te an ni a. Favipiravir hi damlo 70 ah en chhin mek a ni a, Remdesivir hi an en chhinna a rei tawh ang huin an beisei angin hma an la sawn nasa lova, a chhan chu he damdawi hmanga enkawl chhin duh damlo an hmuh tlem luat vang a ni. Damlo 700 enkawl an tum laiin ni 10 chhungin mi 200 chauh an inziah luh vang a ni ber a ni. Engpawh ni se, beiseina sang tak nen thlir ila, damlo te mai bakah heng doctor te leh scientist te tan hian i tawngtai pui pah zel bawk ang u. Kan video atang hian quiz kan rawn siam leh dawn a, a chhang dik hmasa ber mi pathum ten cheng 200 theuh an dawng leh dawn a, video uluk takin lo ngaithla la, chhang dik hmasa ni turin theihtawp i chhuah dawn nia. Kan lawm e.